Sophie chu aram le arante le tupa alo ngana mun tura chuanin lo wangin arante chu an enkol le vela arante chu uile masila afapahne na omatuma wang chuanin tiralangai sia ama chuan phunmol molin kangai don hle mai heng karan le karam te hi theini se enkol rang te ka cha ka sin le ati vong vonga reita ka nu chuanin alo nga pa chu kal harati le a aman local har tak em helai ni san huai hin ka din na rei to sin le a lei du tak tak lo min le ti in a local lo te po chu a ring man ruma chu a nga pa chu rei ti to em awang chuan a phone ken lai te chu a bi sek renga chutia ngak lel taka a lai chuanin aram le aran le tu pa tur chu lo thlengin an han in ti fel vela lekha te chuanin an ram leina te chu hanjiak felin chu pa chuanin poisa te chu an phor zunga a poisa phor te chu ipa chuan han khung thra in chu pa chuan ip te chu a phur fel sak zunga chuti a phur pa chuanin chu pa chuanin nge dewa kan phur lo chuanin iken na lampanga apit palanga konga te tlak noi chuanin apoi thei viawania antia a phur zo chuanin Sophie lampanga chuan ip chu an da neihsaka chumi nu chuan Sophie chuanin lom thu te chu an hriluma ti hi chuan helai mun hi ita ni to he poisa he ni lei vek to ka ngai don hle mai ke chuanin ma se ka kalsan ngai si ati in chu pa hne na chuan an suya chu ti lai chuanin an pia ngo hnuai tang chuanin mi pakhat kordum ha hianin an pahnia poisa in hlan lai vel chu alo thlir renga chu pa chuanin Sophie hne na chuan e kapi helai mun hi chu iran te po iduat ang hian kalo duatanga a thei angin kalo engkal don alom ti in an pahnih chuan an in thren ta a Sophie po chuan in poisa chu han pu in rita ti hle mai ama po chuan in a enjoy hlei theilowa a enjoy tur chu a in her pha trep le ngal a enjoy thei nu chuan in an in lampang chu apana chuti lai chuan ngon hnuaia tlangwal pakhat lo thlir tu chuan in Sophie local chu lo biak ngei tum chuan in alo chang renga an pialok ro hung bula chuan lo dingin Sophie local chu alo thlir renga midang omle omlo te chu an enkol phota Sophie chu bula lo thlen chuan in kapi lo ding lak te ti in alo bedinga Sophie chuan a hlo mel hle mai chu pa chuan beng cheng lo tur le thom chho lo tur chuan an tia abul vel te chu an enkol le te a Sophie hne na chuan in kapi i beng chen vai chuan in nang hi ka thatang che khai pa khan enge om ti ka hriani khai khamin pero ti in Sophie chu an dila Sophie chuan alo phal ozong lo mai i zak chei na nge hei te chu karan le karam te ka hral tanga poisa ka don ani hi an tia chu pa chuan in beng cheng lo tur le aw beng cheng lo tur chuan an ti le a eng po ni sela khoi mi po ni sela kha poisa kha ka du ni mai ka soi to kha i beng chen vai chuan in he kho vela hin nang hi om tol hawang eng tin pon ti cheila helai mun vela tu man om lo hi chu chu hriamo helai kalo om chan chu kha ka du wang che ni chu hriang che khami min pek lo chuan ka soi ang khan in ka ti ang ti in an soya Sophie chuan in poisa chu pe ka tum lo hle mai chu pa chuan in ip chu an bana an pahnih chuan an in pot cha ta a thei top chuan in Sophie chuan in chu a poisa ip chu an the vak maya an pahnih chuan in makan ti hle mai chutia Sophie chaklu tu chu Sophie po chuan in makain ti a ip chu a leng dor dora ro hung bula chuan lengin luipui lampang chu apan thlata deya chutia an leng thador dor chu pa po chuan in makati hle a Sophie chuan in nang ka pek ai chuan in luya po khuan in om vek ma se ka poi ti lo du le kha poisa kha zop vek ro se an tia chu pa chuan in min pe thal hle la poisa po kha i chang then ve turania ma se ka thui oi lova tuna chung ke chon poisa kha ko zui don ani luimong lampanga kalo changanga ka ti ro vekang an tia akal san ta ngala chu pa kal nu chuan in Sophie chuan in poisa kha la ma na ti in lui lampang chu apana chu ti lai chuan thinga tang hian rule hianin chu ka ron tum tamai Sophie na mu vele chuan in leya chuan a let topa a mun oi deuh wang chuan a lum thla top topa
Sophie lum thlata chuanin luikama a pawisa ippai chu azudel bet chata Sophie lu chu a hai hle mai atira chuan a khawmu po chu a hmu fia hlei theilawa an hnu dewa chuan a khawmu chu han fia tel telin a thil del chu an en chiang nak chuanin a pawisa ippai ngei kha alo ni chutia a pawisa an hmu le thei chu a huna tang chuanin a thei anga rang chuan an thawa a iphona te chu manhmo tak chuanin an phela pawisa chu alo la teuh mai a pawisa an hmu le thei chu Sophie chu a hlim hle a ip te chu han hong zau devin pawisa te chu an lek kang vela a fapa hne na kalpui hlan chu a ngak le hle mai chutia pawisa a khoi mul lai chuan kavan lom takem khapa khan min lak sak dona khati kha ka van nei na ni hi tuina len vek to mo ka tia ti in amale ma chu atong mol mola chumi hnu chuan ip chu han phua thamol molin a fapa hne na kalpui tum chuanin ain siam sok soka khopui lampang pan tum chuanin akal ta ngala Sophie chuanin a pawisa chu a ip chop chuanin apu zela report ti hle mai a hnu dewa chuan a fapa te office ko chu an thlenga a iput chu le a chuan an da hnoka chumi hnu chuan office te chu an en call vela ro pui a ti hle mai helai hian ani mo ka fapa chu alo ko sak thin ni avan ro pui tak em ka fapa chuan in pawisa hmu na chuan alo motang ti in ama te chu an in siam travela chumi hnu chuan pawisa ip chu pu in office chunga chuan lu atum ta a office chunga chuan in pulutin office chunga chuanin nula pakhat Mercy hi alo oma Mercy in Sophie an hmu chu a in thuam dan te chu tropati in alo hmutui lo hle mai Sophie chuanin Mercy hne na chuan boi hei ka fapa ta turania ka fapa ka hmuduwa helai hmuna hian kalo kalani an tia Mercy chu a thut hmuna tang chuan ron thowin eng tin a nang hi helai hian fapai nei emo awamak ve an tia Sophie chuanin o nei heta hian ka fapa chu thok ngei ti ka hriani ama nen po kanin biani an tia Mercy chuanin o kapi ama nena inin biak te chuanin a omna room te chu a hril ngal mai lo chemi ngati nge min zo khera ba ka kapi helai mun hi kuddo na mun turani lawa helai hianin engma pek tur che kan nei lo ni chu wang chuanin khongai takin office min chuasan mai ro midang lo kalanga room arim chian ti palang an tia Sophie chuanin kuddo ni lo thu le a fapa chu mu ngei tum thu chu an hril thale a ka fapa hi mu ngei ngai ni tra hlata ka tangin ka fapa hi ka rom pana ama nen chuanin kanin biani ma se keini ang tar tan chuanin a room a soi dekha engma ka hre theilowa chu wang chuanin nangma hi ka hmu sa chea ka ron sot ta che ni hi an tia Mercy chuanin ani tak chu engpo ni sela ifapa che tu nge ni ti chu ka hre chuang lowa engpo ni se pona lo omla nakina ilokal don ti hre tho ni chuanin arong kal mayang an tia Sophie chuanin a ka ngak rei thina hun rei tak ka fapa chu ka hmu to lawa hmu watani ka du ni ani pon min thlel to ngotang a room chu min ko hmu mai te ti im an ngen le a chu min hu chuan Mercy chuanin ka soi chu ka soi ni mai ka pi a hrimin mo helai office local tur chuanin tlemin ron interfy ve deuh la thatur ania ka soi ang chuanin pona lo ngak mai ro ti in an hrila chumi hnu chuan Sophie po chu ip chu pu in pon lampang chu apan ta ngala chutia pon lampang apan chu ip tet kara pawisa chu Mercy chuan an hmuwa chu vele chuanin Sophie chu ko ngalin kapi loading le lokte heta lo le lokte ti in an kowa Mercy chuanin Sophie chu han bele in kapi khatia in put ko chuan nangma i halu tukang tikhanin i iput kha helai ka bula hian da la i fa pata tur ni thowa nang chu du le chulai so ni lo omanga i lo ngak don nia khatia in put kol te chuanin i halu tukanga sin ani lo pon lo va identify phot la ti chuan helai hmuna i lo ka le mai don lo an tia Sophie po chuan e boite ani don te take an tia Mercy chuanin kapi engpo ni se
pona idule ilo nga kanga idule identify de ula helai hian ilo kal lenga ifopa chu a omna kalo hrilang che ifopa hming po min hrilo hrim hrimma ifopa hming chu nin hrilla mole keipon kalo pe thei tho nia ma se keipon nangma ngein pela chuan ka du ni chu wang chuan lova identify phot me ro kapti irong ka le don nia antia sophie chuan boite ni e ka fopa hming chu benia ni a thei ram chuanin keima ngei hianin he poisa hi pe ka du ni he poisa hi kan ram ne kan ran thalna ni a poisa ting ka hrit tang lo lo che ni chu antia marsi chuan ani tak chu mole kapi ifopa chu lo modang ni e hei hilai hmuna hian handa la nakina nangma nge hianin iron pele donia engting ma kalo khoison mi alawang antia chumi nu chuan sophie chuan poisa chu aip chop chuanin marsi lama chuanin anda pheya chutia da phezo chuanin marsi chuanin ifopa chu benia ni a kan pu ni nakina kalova hrilange nakina iron kal le donia lova identify photro o ti im sophie ne na chuan an soya sophie po chu a chuak ve ta nga la chutia sophie chu lai chuanin marsi chuanin a chua fel lo chu an thlek zui dak daka a chua fel nu chuanin poisa chu ani tak le ni tak lo chu ena chak le a ip chu a phel na an honga le lampang chuanin faila pom wang chuan a hong vat theilowa ip chu an honga poisa tak ngei chu ni ti an mu chuanin a hlim hle mai eng tinamo ti ching pendan chu ka ngai to don ani hei hi bolho angtepon ka siamanga kha pitar kha ka bum don chiang ani ka hausa ni mai ti in a hlim hle a aru man chu tha ti in ti puitlit ngei tum boka poisa chu an choi chin vela rita ti hle mai an nu dewa chuan poisa chu apul asir dewa chuanin an nu phe hreta hetiang angarite entinge kha pitar khanin arong ken theile ti in ama le ma chu an in bia a file put up ngai buk nen anda that nu chuanin file put up tu chuanin akal ta nga la beni chu a office a chuan a boi hle a lekha te chu Kevin computer ma chuan through in computer chu an khoya a thil ti lai chu adik hlei thelo wang chuanin computer lekha chu a en ton chena chuti lai chuan abula chuanin modify tu a hming lucy chu alo om ve renga lucy chuan a pu chu kha tokin en zo zowa chutia apu boil tuk chu enge chaneng o ti in a in ngai to a beni chuanin thil ti chu ati dik thelo wang chuan alu te chu adom wang wanga lucy chu apu bul aron thlen chuan apu chu an kowa kapu even boy om ve ti in an zota beni chuanin ka boy ne mai hei ka thil ti hi ka ti dik thelo ni ti in a chan chin chu an thrila lucy chuanin kapu heti lampang hi kum khat vel ze chu kalo khoi ve to a kalo en ve chin donem niang an tia beni chuan ani mo local vate an tia anhuwa chuanin lucy chu thutna chuan through in computer chu an khoya a khoi pa chuan apu chu ati dan an thil zung zunga beni chuanin a khoi lai an mu chuan makati hle mai anhuwa chuanin lucy chuanin a siam tha thei maya chutia lucy nan siam tha chu lucy po chu alom hle maya kapu ti hi ne mai lom ti in apu chu an en deuh ha a beni po chu alom hle mai lucy chuanin akal hmang te chu an hril le zung zunga chumi hnu chuan beni chuanin he tiang hi ilo thiam ve tak tak ani hi nangma wangin hei kan siam tha thei ani hi ichunga kalom hle mai nakina po min puila ngai mai thei nia lo sang sok ta puila lo thei ni an tia chumi hnu chuan lucy chuanin kapu I thu ve kalom office thok ve tho hilom ka ni ti in a thutna tang chuan an thawa beni chuanin engponi se ka ko huna che local tur aniang an tile a lucy chuan ole kapu tuna chuan hadang ka neya ka tholai ka wat thok le photange an ti a lucy chuanin beni chu a kalsan ta a beni policy kal hnu chuan a thutna chuan han thu in computer chu a khoi le a lucy po chu apu room atang chuan chuakin a chuat no na le bolhlo chu a keng chuaka a chu vele chuan a hnangai chu a thok le ngal char chara abul vel chu an no fai hnu chuan abula ip chu mu in hilaya bolhlo kha ka pai fai vek to mokatia adang an lo chop le man to ni mo
avan pei om to lo ve a pai tu tela an kal dei to om sia nak tu ka han pai don la in office an hokan ti le om sia a boi thak hle mai an ti nung nunga a hnuwa chuan engpawh ni se ka pai phot chungai ni mai ti in ip chu put mai chu an tuma rita ti hle mai a van rit ve ti in amal ema chu a in bemol mola a thei ang tok chuan han in chaw in ip chu an pua chutia ipa put fel hnu chuanin a bol hlo ip pakhat chu khain pawn lampang pan chuanin a kal chuak ta ngala marsi po chuanin a thutna hmun chu a ron pan le wata a thutna hmun an thlen chuanin poisa ip kha a hmuta lo reng reng mai makati hle a khunge om tak deng o ti in a hoi vel ruaya a bul vela thek kim viau hnu po chuanin poisa chu a hmuta reng reng lo mai a hnuwa chuan han in ngai tu chuakin Lucy in bolhlo pai turin a keng chuak ani chu a ring ta ngala man hmo dewin Lucy chu a ji ta ngala chu ti lai chuanin pon lampanga chuan Sophie kha a lo la reng a lo ni a office a thu Marcy kha a mirin zong a lo ni hau lo mai Marcy khan poisa chu a ti ching pet ringin ambul hnai a pia deuh lang thei atang chuanin a lo en thla reng a lo ni a Marcy lo chu hun chu a lo ngak reng ani ama le ama chu phun mol molin i lo la chuak ani chuan i chak lo motang office chunga min biak dan zong zong te kha kala hraveka min hmusitani ka fapa in kha kha a hriat vai chuan i chak lo viawang atia chuti lai chuanin Lucy chuanin poisa ip chu riti tak chuan bolhlo nen chuan aron puchuaka chu thil Sophie nan hmu chu makati hle a hmui chu a hup choi choi a chuti lai chuan Marcy chuanin Lucy chu man hmo takin aron uma Lucy aron phak don chuan Lucy chu han kovin Lucy po chuanin a thil pu chu riti tak hian an da thla a Marcy chuanin Lucy hnena chuanin enga tinge kha tiang te khelo pu chu ringot khang te kha chu bol hlo ni reng reng hi nem kata ni kha antia Lucy chuanin apoi ka til tuk bol hlo mo ka tia ti in a in thiam lo hle mai Marcy chuanin tun hua chuan bol hlo i pai donin en chiang masa tong che baka ka thuna bula ka da chu wang chuanin bol hlo ni theilo hrim hrim ti in an lak saka chu thil Sophie nan hmu chu ata anga an in cha chu a thinarim hle mai ivan chak don lo tak karin ang ngei chuanin ilorin om lo ani e kan man chuk don khop che an tia chuti lai chuanin Marcy chuan poisa ip chu han hongin poisa te chu an enkual vela intinei tu takhian ilo la then lo mo ti in an chiar kual vela abula ding Lucy chuanin Miss Marcy engma kala lo hrim hrim bol hlo mo ka ti tak taka chuwang chuanin pai turin kapu chuak mai ni poisa ni ti ka hrelo hrim hrim alom ti in ngaidam chu an dila Marcy chuanin poisa chu an ton thate te a chutaron tong chuakin tuna chuan ka hre thiam ang che ma se ka soi to ang khan bol hlo i pai le don ni chuadin en chiang ma sang che tlema ka poisa min pai sak lo chawlom an tia Lucy chuanin ole kapi ka thiam lo tak zet zet ani i poisa di ti ka lo hrelo reng reng alom min hre thiam hram ang che ti in ngaidam chu an dil le a Marcy chuan ata ang maka chu poisa chu angai to ni Lucy hnena chuanin ka ngaidam che ma se he hi hriang che midang office thok dang te hnena he tiang poisa office ka keng lu ti hi tuma i hril tur ani lo reng reng ti in an hrila Lucy po chuanin ole madam Marcy tuma poisa hi inei ti ka hril don lo reng reng an tia chumi hnu chuanin Marcy chuan ifele ani chuan i du le ho thei to e he chu ke man ka lo boi pui mai nge ma se min ti ha che ka ni hi an tia chumi hnu chuanin Lucy po chu an in lampang pan tur chuanin akal ta ngala an piatang chuan Sophia chuanin an in biak nal le an ti zong zong chu alo hmu in alo hraveka Sophia chuanin Lucy chu thudik tak chu hril atum tlata a pia deuh aron thlen chuanin Sophia chuanin lungte chuanin Lucy chu an voma a vom fulok lo le ngal an pia Marcy chuanin an thom chu a hriang ti a hlau hle a an hnuwa chuanin Sophia chuanin Lucy chu an vom fuwa Lucy chu ron le hoin enga tinge ka pi min vom ringot ti in an zota
Sophia chuan Lucy chu tong ringam si lo hian a zaizir hian a bulakal tur chuanin a hui lop lopa. Lucy chu han hoi deuh ho in keimah maw ti in ama chu an inkawka. Sophia chuan o ti in lo changin Lucy pawh chu Sophia lampang pan chuanin a kal ve tawata. Sophia bulan thlen chuanin Sophia chuanin bengching lo tu le thawm ri chho lo tur chuan a lo zaizir vata. A bulah chuan thuttir an tuma lo thuluk te bengching lo la thil dik deuh thu dik tak ka hril duan che ni. So nu sulaya tuna pawisa ka ta ti nu so a pawisa so a bula om so a ta ni lo hrim ka ta vek ani hi. Ka whapatana ka ron ken ani a office chunga ka ron ken lu ni. In tung kha ka lo hredeuh nial nu la a ta angin ein chala ni mo a van zak thei lo tak an tia. Lucy chuan a ta ang vek ein chal si. Kei chuan bulhlo pai tura mukatia ka ron putsuak maya ma se ni khan miron zuya ti khan pawisa ni thu miron thrila ka hrechawalom ti in Sophie hnen chuan an soya. Sophie chuan ani tak chu. So pawisa so ka ron ken ngay ni ti in pawisa an raman hral dan le helai mun a ron thlen pui dan te. Office chunga marsi na lo biak dan te le pona lo ngak tura ti dan te zong le alo musit dan te chu abula Lucy chu an thril ngal zunga. Chung thu Lucy in an hria chuanin makatil hle a. Sophie chu rontong chuak le in enting e ka fapa hian thu dik tak chu hria theiang nang hian min tran pui angai ni engtina mutak ro manna min siam pui te imi tran pui ka ngai ni ti in Lucy chu an nge na. Chutia an panhia chanchin an in hrilai chuan an pia chuan Marcy chu alo boi hle maya. Pawisa chu choisan mai an tuma ma se ama in la no chi lo ni bok nen. Pawisa chu ma chuanin a choi zo ta hau lo mai. An hnuah chuan han in ngai tu in trampui tu an office thok chu ko mai chu an tuma. An pia tang chuanin Sophie le Lucy chuanin an lo en thladun renga. Entinam malak dan an ngai tu ani. Marcy in office lama panti an han hria chuanin Lucy chuanin ngai tu na thar aneya. An hnunga chuan bolhlo chu mu in chu bolhlo chu chulai pawisa nen chuan thleng chu an tum ta ni. Chu a thil tum chu abula Sophie chu an thril zunga. Chu tia hril hnu chuanin an hmu thei lo tur ang ber chuan bolhlo chu vala in pawisa nen chuan va thleng chu a tumani. Bolhlo chu an la a chumi hnu chuanin pawisa na lampang chu man hmo thei ang ber chuanin a vapana. Lucy chu a lo let man chu a lau hle mai. Ama a chau to wang chuanin a duang chuan a kal chak hlei thei lewa. A ible a tro na chu a in ang po ti hle a. Chumi hnu chuanin bolhlo le pawisa chu han thlengin Lucy chuanin pawisa chu an putroi troya. Chutia a thil ti lai vel chu Sophie chuan lo enin a thil ti dan chu thra ti hle mai. Lucy po chuan hoile zuk chung chuan pawisa chu aron pu phei zela. Sophie bul chu aron thlen hnu chuan pawisa chu an bula chuan han ngatin. Marcy dan bok chu en chun zom chu thra ti in an pahnih chuanin ip lampang chu an thlir dun wanga. Marcy chuanin a thian pa pakhat chu ron roin a thian pa hnena chuan hei hi office chunga min ken lu sakla nakina thil tui deuh ka khila ing che. Pawisa nia benga ka da turani ma se voin chu office a ka boi deuh wangin ka da man lawa nakina ka khilai don tak chenia miron choi sakro ti in chu pa chu an nge na. Chu pa po chuanin min khilai tak don chuanin ka ken lu sakang che ma se do ti soi vai an tia. Chu ti lai chuanin Marcy chuan in la oi tak hianin abula chuan an lo ding kual vela. Chu pa chuanin pawisa chu zo takin an choya chumi hnu chuanin a kowa handa in. Marcy chuanin i van chak ve kei chung ka choi zo reng hleinem ti in an fak kual vela. Chu pa po chuan chu tia Marcy an ti kual vel chu nuama ti hle mai. He tiang ta chu engma thamani hleinem. Ma se ibula chuan ni lo se chuanin ka zo kher lo mai thei ti in an in la zei kual vela. Chu ti lai chuan Marcy po chu an lo ding koi soi vela. Ani chuan lo kol ro ti in office lampang chu apan ta ngala. Chu pa po chuanin Marcy chu a zui ve ta ngala. In chungan han thlen chuanin Marcy chu a hlim hle mai. A thutna bulan thlen chuanin a bula pa chu han benga sotin ta hen da mero
ka soi to ang khanin nakina thil tui dewa mo thil tui lo lampang po idu chung ka khilai mai thei che ni an tia chu pa chuanin dawhkana pawisa han dah pa hian I hausa hle mai an tia marsi chu a in ti thei hle mai nakina a lawm mane mo chu ila hmu dawn nia ka soi ni mai min ring ro an tia chu pa po chuan ole ole ti pa in akal ta nga la marsi po chuan an bye bye vela chu mi hnu chuanin marsi chuan pawisa an hmule le chu a lawm hle mai kha pitar khanin he pawisa chu a hmule le lo topang Pitar mai chu ka bum dawn chiang khopalom ti in an in soi kual vela abula paper te chu han en kualin abula pawisa chu angai a tha hle mai chung thil zong zong lo hmu a lo en thatu Sophie le nusi chuan ruah manna siam tha in an ria ruah manna fel tak chu an nei thei lok lawa a chang lem pahnih chuanin an han in tel dun lop lopa ma se a hnuah chuanin nusi chuanin engpo ni se min la hril lo chu rami hral to ti chu I fapa bini chuan a hrathim hrimem ti in an zota chuta Sophie chuanin ka hral hnuah tak chuan kala hril lawa ma se ka hral ni in ka hrilani ani po hian pawisa chu mu chak to ngotang an tia nusi chu ron tong chok le in ani chuanin kan ina min zui ho photla pawisa hi ina kan da photanga chuti chuanin I fapa beni chu kan phone anga a number ka nei lom kan punia ani po afel lutuk min duatania ma se ke hi mirin zo angai ni mai chu tiang tur chuanin ka tur lui lo chia nangma du thlana ni e ti in Sophie ne na chuan an soya Sophie chu an in ngai tu wangwanga a hnuah chuanin Lucy chu han en deuh hrekin nangin ruah manei siama ni e ka fapa hian he pawisa hi mungei se ka du ni chu tianga I ruah manna chu kapom nangin min pui thei dawn ni chuan kapome an tia ti chuan an pahnih chuanin an thut hmuna tang chuan an han thowa pawisa chu Sophie chuan Lucy chu an choya an pahnih chuan Lucy te in lampang pan chuanin an kal ta nga la chu ti lai chuanin Marcy chu an pu beni room a chuan aluta pawisa nei theu dawn awang le an man chu a hlo wang chuanin chu office atang chuanin ban chu atuma chuan lam tur mai a hriat lo wang chuanin an pu beni hne na chuanin a hlo chu tlema ti thu le a le ta pun adu thu chu awarila a hlon pun lo chuanin a ai hlo tam thona tur a hriat thu an hril ngala chu thu benin an hriat chuanin Marcy hne na chuanin a hma in engmai soilo bok si lowa lungoi takin hilai hmuna I thokani sia ngatinge voina te thu the tiange runti a hma in soilok ta che he tiangai bang du ni te chuanin a hma te pon midang thok tu tur kan du thu kan talang mai tur alom tuna he ti hian ron soile si an tia Marcy chuanin nia lungoi takin hilai hmuna hin ka thok thina ni ma se kan na zir hianin kan hlo te po min up ve thei ka ring thina kumtin chuan min up thina maro chu ka hlo hi mun danga thokte ngai tu chuanin chetakani chu wang chuanin voina karilua chuan he thil hi alo phuta ibula ka rong kalwatani a hrim hrimin a hmai ni buai thei bok sia I room a ron lu na hun po ka nei ngai mang lawani tin ke ka lo buai bok nen hei tuna chawhma chawania in ngai tu na hun ni neya ke ka hlo min pun sak don nge ka bang don ti chu nangma thu thu ania ikuta ain hatani a hrim hrimin helaya ka interview ni ponin mitam takaro interview kha ke ai thiam po hi mu mei thei sin ti in beni hne na chuan an suya chu mi hnu chuanin tlaya I thutluk na chu min hrilang che ti in beni chu a chu san ta ngala beni chu a hrila hai hlea a hma zong po lungoi taka thokha tuna khati te thuta kha makati hle mai a dokan chu an beng dot ringota Marcy chuak ta po kha a thoveng hle mai a thut hmuna chuan an thu in amale ama chu atong mulmula tuna chuanin he office a hian thoklo po ni la he pawisa hmang hianin pawisa tam tak ka pe pung theini dule benga ka danga dule thum hnote ka lenga ka du danin ka thei to ni kha Pitar kha ka tan chuan mal somna ani ringot alom a local lawang ti ka hlau le mai ti in computer te chu an khoi kola lo san a dil dan te chu a idea chu tha chu ati hle mai chu tiang chuanin lo chu an san chu a ring hau lowa a hma khuwa chu enga ti hle mai
a hmaa dawhkana ip chuan a ngai chu a ti tha hle a mahse a chhung awm chu han hri se chuanin entin nge hmel chu a awm ta kang le a hnuah chuanin a thut hmun atang chuan an thoa pawisa ip chu an en le te a he pawisa hi ka ta vek tur ni ti in an chawi a chuti an chawi chu a hmaa ai chuan zanga ti ta hle mai a hmaa khan a chawi zo si lo a tuna chuan a chawi kang thei si avamak ta ve ti in amal ema chu an in bekual vela a hnuah chuanin ip tron na chu in ti thei tak hianin an phela chutia ip tron na phelai po chuanin aka po zenela min se lawang ti ang mai hianin anui sang reng mai ama chu an lam pol vel hi ani bera ip tron na an phel zo hnu chuan ip chu an hong zawa ma se athil mu wang chuan ameng bial kok mai ip chunga chuan pawisa reng hi alo om lova botol rok le kha chia le thum ho chia hlir ani pona chuanin thingrim tak hianin a phor chu ngowa enge zia a hma khan pawisa vek ani sia ti in a hmui chu a hup choi a a hma lokin office atanga ban dan kha a ngai tu ania ma se chuti a hma chu pawisa ni tak si lo wang chuanin a ril ro boi hle mai ip chu an en thale thina ma se pawisa reng phor chu tur om si lo marsi ril ru chu a boi hle maya apu hena kalmai chu tha in a hrele a ma se a hma lokin khatikhanin apu lo tong khum to box si nen hre om chu ti hle mai han kal le mai po chu azaka ma se kal ngei chu tha ti si pawisa nei le theidon si lo chuanin chu ta thaw lo chuanin engma sum thaw chu na tu chu a hre si lo hre tak le hupur tak si chuanin beni hnena chuan ngai dam dil chu awatum le a beni chu ruma chuan computer hma chuan lo thu in alo boi hle a ani na taka chuan thil dan chu Sophie le Lucy chuanin an lo hril vek to lo ni ruma chuan Marcy chu lo lutin alo be thadu vak lawa Marcy chuan in thlahung tak hianin apu beni chu aram bi a benin hena chuanin sar ni china khanin hlosan kha karom phut ve ringota ma se kan ngai tu chianga he le chen hi nangin e office min thotira ka thu ko ron su le ni deuh ber mai ti in apu bula chuanin aron thu hnaya chuti lai chuan beni chuanin computer chu enin alo ngai sak thadu vak lawa computer en chung chuanin ani takmo ni chin lok kha chuanin i thin rem hle sia an tia Marcy chuanin nia meiche hi chu kan ril ruwa thila om hian kan ti thut thina ma se mi paril ru hi kan lo pha ngai lo ni hi helai office luka thona tha hi kan ngai tu chenga ka mu thei don lovin ka hria chu wang chuan ka thu ka ron su le ni ti in beni hena chuan an suya beni chuanin bandeu char hian ni he office a hian hun rei take thok to a karin berpol poini khatia ron ti thut kha angai na ka hrelo hle mai mundanga chuan i thok dona mu kalo ti man to a karil ru chu kalo siam fel man to sin ma se nang ma thu ni i do chuan i thok le theya amai ro chu mundanga thoi du chuanin i thok thei tho bokania an tia Marcy chuanin office tho zoma du thu a changin office pona chu loka du thu apu chu an thril ngala beni po chuanin chu lo rem ti in Marcy chuanin apu beni office chu a chu san ta ngala an hnuwa chuan Marcy chu manmo takin pon lampanga chuan a chuaka Lucy te in lampang apan mek ani pawisa kha Lucy in a thleng ani chu a ringtlata pawisa nei le dan ngot chu a ngai tu char ani Lucy ne na tong dan tu te chu a kalkonga chuanin an soi chin vela Lucy ten chu pan zelin Lucy in an thlen chuanin Lucy chu pon atang chuan an ko waka anin lampang chu han pan hnain an kota chuanin ading tawang mai Lucy chuanin an get chu aron honga pona Marcy an muthut chu makati hle mai Marcy chuan thadeu mai hianin Lucy chu an bia Lucy hena chuanin Lucy helai in bek ai chuan in chunga lo lu loka du ti in lu chu an dila Lucy po chuan in chunga lu tur chuanin Marcy chu ative ngala in chunga an han lut chu arin lo dewin Sophie an mu chu azia athak ta dai mai Sophie hena chuanin afapa mu to thu le a hril to thu te chu an hrila chuti lai chuanin Lucy chuan Sophie bengbula chuan
ifopa chu engkim ka phone vek to nia ifopa chu office ka tlen huna keipon ka hril lenga ti in Sophie chu hlau thawng lo tur chuanin a hril su su a chu ti lai chuanin Marcy chuanin Sophie chu office kal tur chuan alo som ve tranga petura min ti ipo kha ka thutna bula khan kala da renga en po kala en mi lo ni ti in do chu an hril zungzunga annuwa chuanin kalovakal masange ti in polama chuan a chuak ta ngala chutia a chu hnu chuanin Sophie chuanin a poisa ip chu alan lo nan ti in puan chuanin atuam thasau sowa poisa ip atuam that lai chuanin aril ru chuanin khanu chuan min van bum non to don lo ro e ti in angai tu ro rowa chutia ip atuam fel hnu chuan thutlenga chuan thu in Lucy chu kalpui tur chuan a ngak ta wanga office an vatlen le hnu chuan Lucy chu aruk theang berin beni ruma chuan a kalvata ruman lu chuanin beni hena chuan lu chu andi thale te te a beni chuan local road ti in abula chuan akal ngalvata Lucy chuan beni bulan thlen chuan thil then dan zong chu chip chiar tak chuan a hril ngal zungzunga helai hmunan local dan te po chu beni chu hrila beni po chuanin engkim hriat thiam thu te rin dan alo nei thu te po chu Lucy hena chuan hril zungzungin thil lo thleng tur chu ngak phot mai tur chuan an pahnih chuan an ti a ruam manna eng mo chu siam dunin beni chuanin ka boil tuka ke hei computer ma ka omreng ngai buk sia ma se hei ka zo thokhat chu ni maya in local hun hi a hun chi zo ka ni e thudik chu ran lang chu kanga misual chu kan man chuk nge yang ti in beni chu ain se ru ve le a chuti lai chuanin office te fai tu mi pa pakhat thianin office survel chu lo ti fai meka Marcy chuan chupa chu han bia in chupa hena chuanin poisa pek thu han hrilin arua manna chu chupa chu an hril zungzunga poisa nei le chu atum tatani chupa hena chuan poisa pek te chu an intiama ati ang zela om tu chuanin arua manna chu a hrila chupa po chuan rem ti in Sophie lam chu an pan dun ta ngala Sophie chu thutlenga chuan lo thu in abul aron thlen chuanin Marcy chuan Sophie hena chuanin kapi hei ani hian ifa paruma chuan a hroi don cheni ifa pa po chuanin alo ngak reng to mai thei chia ifa pa po ka hril to ani hi zui meng cho ti in an hrila chupa po chuan Marcy hena chuan ole iduang chung ko lo hroi mayang an ti ve a Marcy chu tong chun zom zelin kapi ka soi to ang khanin ila ka thu ka tiam chu ka hlen ta ni hi I local bu dia karon zong na sa chelom ti in Sophie hena chuan an suya chumin hnu chuanin ni pa chuan beron zero o ti in akal san ta ngala Marcy chuan Sophie hena chuan local ro le ti pa in abana chuanin an potvaka chutia powaka wang chuanin ipa poisa chu aron lang chok honga poisa chu Marcy chuan han enin e heu heipo poisa bokmo ama ka bulada kha poisa thawnia tuna poisa thawrang king le enge omzia iru kani chiang mai iruk nilo ma sela he poisa chu kata turan hi ruah mana fel ta kasiam to ni ti in phone chu an bia phone a chuan police han phone in police ne na chuan dot an thil zungzunga a poisa pitarin aruk thu han soin aman chua thu te chu police ne na chuan an soya chuti lai chuan Sophie chu lau thong takhian abula chuan alo ding ve renga Marcy chu police ne na chuan ain soi oi om hle mai nichina biak pa kha an pu te lo chel khot lai turin ati chu lo ni in ma se amitir khanin chel khot lai thei takmo kan la hra zelang chu chutia phone man lai chu Sophie chuan lau thong tak chuan alo en renga phone man zo hnu chuanin Marcy chu ron tong chuakin kapi nang hianin min bum non to lowang he poisa hi kata turani ifa pa chu helai hena ron chuak lok lowang aruma office a boy em a tin nang hian he poisa hi iru ka ni hi police an lo kalanga engkim chu felvek mayang antia Sophie chuan angai na hre lo hlea tapur chung chuan boi khati khan do tim nin pu reng su ti in angen ve lom loma Marcy chuan in le poisa tla chu hlim takhian a char ngau ngawa chuti lai chuan a hnunga chuan Benny le Lucy chu an rong kala chu vele chuanin Sophie chu
a fapa te lampang pan chuan atlan ta ngal vata ka fapa ti in a au chu la beni chuan anu chu lo ko vatin chu thu marsi nang thriat chuan a thutna tang chuanin a tho zoka marsi chu hantol ma devin muang chang chuan beni te lampang chu aron hoya chutia aron le hui nu chuanin azam lo thar hle mai a chan chu an man don tho thowa a hret wangani enge omzia he pitar hian ka poisa min lak saka chu ron chani tumin mo sarbeni ti in apu hne na chuanin an zot kwal vela beni chuanin sophie chu han ko in engtin moi soi thiam thu engma soi turi nei lawania antia marsi chun he poisa hi kan poisa nia benga ka da turani pitar hi na ma chun poisa chu aron da dei to ti in alo hrila beni chuanin engkim ka hravekani tia soilai chuanin marsi po chu alo tong ve zot zota ma se beni chuanin marsi tong chu ngai thalem chu lo chuanin tuna hianin nang hi misual dik takini tuna kabula om hi kanu ani lowa ani hianin miron haipal hlau zokani kan building ein anawangin kan office a hian aron luta thil engkim lusi hian miron thil veka atira chung ke chun kaman lo hle mai ma se kan soi nuwa chuanin thil om dan ka hre chuk ta lusi in bolhlo pai tur ilak lele dan te kam nu khanin an en thak dan zong te chu engkim min thil vekani tuna chuanin imizia dik tak ka hre chiang ta tuna kabula om pisofi hi kanu poni te rengse poisa keima min rokani don nia a zak poi zak chei lo mi antia marsi chu lo tong chuakin intani lo hlau chu ka van nei alati zui beni chu a thinarim hle mai van nei in ti mo ni e i van nei mai thei nang chu ro rel ni dik ma chon turin ila om don ni hi antia chu ta lusi chu ron tong chuakin apoi ka ti hle mai madam marsi thu dikhai chuangai tlasia tikha chuanin keipo min musit vak to long chu mo ti in an tong khum ve saka ma se marsi chu alo la jam lo hle mai katang rei om lo e mai engma hriat che na fak engmai nei lowa chu wang chuan je la katang rei don lo reng tuna hian engpo ni sila local tur chu police an niang chu keima phone nge ni nang nge keima nang ti chu tuna kan la hriang chu ti in pisofie chu an mel du rama chutia tong bor lai chuanin a hnunga chuan police lokalin anung zon taka chuan a ding renga marsi tong zo hlan le benian thu pe khun chu a nga ka ang bera jok chutia thu soilai chu beni le lucy le sophie chuanin ngoi reng hianin an lo en renga marsi chu ala in ti thei hle mai an huwa chuanin beni chu ron tong chokin atok ta e tong tam lutuk imizia ilo thu brei hle mai ani chuan kha I hnunga ding khanin aman tur dik tak chu man ro se ti in an suya an huwa chuan marsi chu an hnung khir chot chota pon laman chhuwa pui ta nga la chutia marsi an chhuwa pui hnu chuanin an pathum chuan an han ti tia beni chuanin pisofie hne na chuanin kapi bin haipal hlo maya apoi hle mai ma se kha misul kan man chhuwa pha theya hei kabula om hi lucy hi helai thokania ani hian engkim chiang takin manon thil veka ifapa le kaming hi aloin ang bok chu lo ni mela ka vai bevek toi fapa po chu tuna kan boina po hi ifapa chu na hrenga ni antia chumi hnu chuan sophie chuanin ani tak chu nang mani zara liu hei poisa bo tura ka ngai chu kanei le theita tin lucy po kham nin puina sa hle mai antia lucy po chuanin e khaya pi sophie tikhan I poisa chu I fapa hne na lim takin kim takin wala nang che kam pui thei chei kan lom zo kani tikhan him takin in omanga I fapa te office ron hai hlau chu nang nen ka in mer hret phalom I fapa po kan chan chin kan thril vek tua alo ngak lel ngotang che ti in an thrila chu min hnu chuanin sophie po chu ron tong chuakin poisa chu an entry na tuna hin poisa hlo to tur ka in ngai kha ka nei le theita ni kha ka pithen veng chu ti in pek then chu an tuma ma se beni chuan alo du lo chiang hle mai beni chu ron tong chokin e khai ka pi poisa chu ke ai choni nei nem mai thei heng te chu in thora liu ania in ta liu ani an tia sophie chu ron tong chok le in
mi tha tak helai hmuna ka tong chewa kalom hle mai he kho vela hian an soidan chuanin mi reng hi mirin tlak an am tawlo an tia ma se tu na chuan nang ni hi mirin om in lo la om reng ani hi in chunga kalom lu tuka ka thei ni ngai tawlo wang chau ka fa pahne na po in chan chin hi ka soi cham chi don ani ti in an pahni hne na chon lom thu chu athiamang tok chuanin an suya chutia athiamang tok a lom thu te a soi zo chuanin sofi chu a bek a ip chu hanpu in a fapa te office lampang pan chuanin man mo tak chuanin akal ta ngala chutia kalta chu lucy le beni po chuanin an clear zui ranga beni chuanin lucy hne na chuanin lucy khatiang mi ilo tan pui kha ichunga kalom hle mai tuna chuanin helaya chuat not mai to lovin asang tak thok turing ka du cheni antia lucy chuanin kapu khatiang te kha chu ka ma thil thleng ania tilo thei din huna ka ding lo ni ti in ama chu in sei thei lo hle mai kapu nang po hian min puina salu tu kalom ti in beni hne na chuan an soya beni chu nui varavara an huwa chuanin lucy hei tu na chuanin kan office na ro le der maya marsi kha thok chun zom thei do don lo chu wang choni tho ngai nia an tia lucy po na thar an thok thei tur chu alom le a an pahni chuan in chibain pon lampang pan chuanin an pahni chuan an chuak tak nga la ole khati zong kha ni leta kha atop ti chuin hriamo athim ri re ni kha thlia tu le ngai thatu te min du sakna kalom thri ne in zawa in hun man nuam le vek ule